Tun thleng thleng pawh lo la thlen lo. Hmanhmawh nih kha a lo thleng ve mai ang. Ah, here we go, this is the life Ain't gonna quit to a boring life Give me a chance to explore Du leh kan lam anga du leh kan chai anga Hei hi a ni lawm ni nun hniam chu Hei kan lam kan hlim kan zai This is my life, we dance get over with it Nonsensical Ba thing chheng te min vawi te rawh zan kuai no Du te lam ang hiah Hey, nangni kha ti tawp ro Bengchheng lutuk mai. Engatinge helai hmunah hian in lo bengchhen ziah? Tih tur nei lo ho kalkhawmna hmun pawh nih loh hi chim awm hlawm lutuk mai. Kal bo vek ro. Aw ka pi, kan bengchheng a mawn le. Bengchheng mai ni lovin in inawm. Khatianga in hman a nih te chuan khawhar inah te khian han kal ta che u. Mite tana hnawk sak tur a awm reng mai. Tu fate nge in nih reng reng? Helai hmunah hian lo bengchheng tawh reng reng suh u. Tiang mi tlak tlai lo lutuk ho lah hi. Ui ham! Kha Peter sawi kha dik chiah. Tih tur em em pawh nei lovin ti hian kan nun kan hmang chu nia. Thiante u, in enfiah kan ngaiin ka hria. A ho e mai, kha Peter khan tih tur hre lo fe zawk, thalai kan ni a, kan nun kan chen ve a ni mai lo. Hum, ka ning. Chu khuar pawh an bang tep tawh nih chu, lo kal ve ila tha tur. A hmasawi ang khan kei pawh insiam that hi tha ka ti tawh. Chhungte hauh reng nen, ka u lah hian min melh lian thei ropui bawk si. Dik chiah! Tianga kan awm hian kan hlim tak tak pawn ka hre lo. Rei lo te chu kan han hlim a, a hnuah chhungte hauh chauh kan hma bak nen mi lah hian min en hrek hrek hian a nia ka hriat. Hmm, nep lawm lutuk. Hei hi kan nun a nih hi, tuma sawi buai thei a ni lo, it's my life. Eng thu mah sawi tawh chu, zain te chu nuam thei ang berin le, boruak in ti khaw lo zo vek dawn. 5 1 is 5, 5 2 are 10, 5 3 are 15, 5 4 are 20, 5 5 are 35. I pa lah hi lo la haw lo ni maw? A van nin awm zo zai em? Tih tur hlir tih tur hlir ka van kham tak em? Oi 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 ka sawi ang ngei ni maw? Enge i lo sermon leh tak ni? Eng phung leh chang e? Ninawm lutuk phun reng mai. Ka phun lo zawk ngawt alawm le, tiang reng ringawt mai hi chu rui reng bawk si. I office kal ve te lah hi aw haw na chang hre bawk si lo. Apa, ka lehkha zir lai hi min lo enpui la. A, Bawiha, hmeichhia tih tur lawm, i nu kha va zawt rawh. Enpui ve ta em em che, Bawiha, i pa hian helmet chhah tawk khum a. Tlan liam puat puat bak engmah thiam a nei lo. Ngawi rawh, tawng tam mah mah a ni aw. Ka tawng tam lo zawk khawp mai. E, kha in va han buai awm ve. Buai lo ve lo kal rawh, Faith Promise i rawn khawn leh dawn em nia? Ah, Faith Promise lam pawh la ni lo. Ka bial te hi tlawh chhuah pahin tun thawh tan zan hi ka bial inkhawm kim zanah ka puang a, Sangtea pawh lo inkhawm ve ngei turin ka rawn sawm dawn a. Inkhawm tura sawm hi zawng thil huphurh awm tak a nia. Kan pa ve hi zawng a buai thlak khawp mai. Tiang tlak tlai lo lutuk hi member ah ka inpe e te ti ve a, vawi khat pawh inkhawm tum bawk si lo. Member ah te hian inpek lo tawp tur a nia, a ti buai mai mai che u. I va han tawng thei zawt zawt e aw. Tawng thei e, nang pawh i tawng thei a, i ang zawp zawp a ni lo Hawi teh ni. u, tha takin sawi tum teh u. Vawiin thlengah KTP member ni thei tura kan awm te hi a ropui asin. Bawhchhe thin ni mai ila, vawiina member kan nih tawk tawk avang hian Member nih pawh ngaihsak loh ai chuan kan nunah Pathian inpuanna hmuh kan la hnaih fe zawk a ni. Nia, han ti ve mai mai se, min buai phah thin em a, ngaihsakna them te mah hi nei bawk si lo va. A thlawhna tlan kan ni lo va, a thlawhna thawk kan hek lo asin. Kan Lalpa Isua Krista rawn bawl tur hian chhandam kan ni zawk asin. Nangni hi chu tluk loh rim in nam thin khawp mai, theih chuan lo kal ka tum dawn nia. Nia, Sangte, Lo kal i tum ngei dawn nia. Dinsang, kha lehkha i zir a ni maw? I va fel ve a, kan chhawp phawt ange. Tawng thei lutuk mai, tawng zuah zuai sim hmak rawh. Tiang chuan min ti khanglang suh aw. Pu Manun te khi en teh, kei ve zawng ka van duai nih hi. Enga? Chuti em i han tih ni? Pi Malili nun khi en teh, a pasal mawina khi mah khi sin. Mahni pasal zahna chang pawh hre lo. Zah tlak ni hek lo che, i duh leh han nei la ti nia. I thik leh si em ni? Engvangin nge ka thik teh lul ang ni? Chaw saw ve ei ru kei chu ka ei peih lo. Apa ngatinge a nu nen hian in inhauh reng a, Puma nuna te khi an fel nen nen. Pathian thu te min hrilh thin a. I nu hi lawm le. Hawh, chaw va ei ve ang. I nu pawh tih tauh leh ta kha. Apa, zu hi in tawh lo la, nuam lo e. Mahni ei khawi ang nge maw kal daih le? E nui lo haw tawh ni maw? Hei Dinsanga hi a chhungte an awm bawk si lo a, a school bang ka rawn hruai a, thingpui te kan lo in tawh sin. E Dinsang i puar em? I pamahnin a chuan chhangte ei tir che em? Ei tir e, bawk hnute te artui te min ei tir a. E i va han fel tak em? Homework te in ngah em? Tha deuh deuh in ti rawh aw. Awle, Api, Anu te hian min tihpui ngai lo reng reng. Api, ngati nge maw a nute an inhauh reng thin le? Nangmahni ang hian awm ve se ka vawn ti. Bawia, an la awm em em ang. Pathianin chhungkua hi a din loh chuan a buaithlak a ni. Nang chu fel takin awm ang che aw. Awle, Api. Dinsang, Sunday School pawimawhna ka hrilh che kha i la hria maw? I inkhawm tha em? Aw, Apu ka inkhawm ve ziah tawh. I van fel tak em? He naupang luh lut lutuk hi chu min va han ti buai tak em! A pa hi chhun fuh lutuk a vak de de reng ringawt mai. Lo haw ve mai thin ta che! Mingi, Keman ka hruai alawm le. Kawtah lo awm a, inkha inkal si a. Ni e, kan inah lo kal te chu pawi vak em ni? Mi hrang pawh kan ni lo va. Ni a, i lo duat thin a, lawmawm ngawt mai. Kan inchhung ve sa zawng a hahthlak em a ti ni. A pa lah hi ruih chu sawi loh. Ngaihzawng nei reng bawk si, eng pawh ni se kan va haw phawt ange, a pa lo haw hman zawngin kan buai zo leh vek ang. Manun, ka ngaihtuahna kal thui deuh chang phei chuan ka rilru hi na leh ngawih ngawih zel. Mi thenkhatin fa an nei a, an enkawl tha leh peih lo a, keini leh hetiang khawpin fa kan awt. Pathian rorel dan hi mak ka ti, ka hrethiam lo lek lek thin. Ni ngawt mai, Pathian hian kan tana tha turin min rel sak thin a, keini hian zir chhuah tur pawh kan nei a ni mahna. Dik tak chuan theihtawpin kan that lai hun zawng zawng Pathian tan kan hmang rel a, tun thleng pawh hian a hre lo leh a ngaihtuah hauh loh te pawh fanau malsawmna a pe tho a. A malsawmna kan dawn zo zai te hi kan theihnghilh bik dawn em ni? Fa kan la nei lo tih mai loh chu. Rei deuh mahse kan nghak hram hram ang a, a lo la thleng ve mai ang. Kan Pathian hi a tlai ngai lo. Hreawmin lang thin mahse, lei leh van lal ber rawngbâwl hi nuam lo ka ti phal lo a ni. A ni khawp mai, Dinsanga ka en phei hi chuan fa nei hi ka chak lo thin. Nu leh pa te hi tianga fate tan phur rit mai kan nih si chuan. Chutiang ni lo e, enge kan chang vawn kha? Thil tha lo titute avangin inti lungngai duh suh la, fel lo taka tite chu aw thek suh. Lo bet angin ah thlukin an awm thuai anga, hnim hring angin an vuai dawn si a, Lalpa chu ring la, thil tha ti rawh. Nui, kan mamawh hi ani chuan min hriatsak vek zawk asin. Haw teh, choka la mai phei phawt teh ang. Khaw nge mai lo kal bo daih thin ni? Inah laiin awm hman reng reng lo mai. Bawihi hi khan lam lawk alawm le, lo phun reng lo la. Engmaw? Chhuak daw daw zel mai. Laldinsa, nang pawh. School ban hian enge ilo len chhuah man ziah a, lo kal teh. Tul lo e, mei tlai khat i hawh hma ve chhunah pawh chhungte hauh nan ila hmang zui a, ngawi mai mai teh. Hmeichhia, ka ngawi mai mai lovang. Fapa mal ka ni a, ka chhungte pawh hrawn theih thlawh lo vang in dang ka ni i hria em? Chuti chuan min ti hauh suh aw, nang kha i zu in chu sawi loh, i ngaihzawng neih te i hre lo turah min ngai mi a. Enga, tawng thei zet zawt lutuk mai. E kut te min thlak a lo a, i van zak thei lo tak em, ka chhuahsan dawn khawp che la Risa. E duh leh chhuak la, hetiang em em hmeichhe ten awm leh rap thlak hi ka la thawn ngai lo, het sala. Ka chhuak ang, ka chhuak dawn khawp mai. Anu, anu, khawngaih kal dawn, ka lo kal ve duh. Kal lovang, Laldinsang, ka sawi chu hria em? Lo phei teh hetah hian, lo phei teh. Apa, khawnge a nu kha kal dawn? Ka kal ve duh e. Kal lovang, Bawihte, lo kal teh. Hetah hian, ka bulah hian. Mama, nang chu ka fapa dik tak i ni a. Khan, a nun te khan siam tha teh se. Tap tawh suh, tap tawh suh. Nu thar i duh em? Hmel tha deuh ka hria ni aw. I duh chuan a ni mai. Aih, keimah nu chauh ka duh. Tumah ka duh lo. Aw, nih chuan lo ka rawh, i pu te han leng chho lawk ang hmiang. Ka u, tiang ringawt tur hi chu ni lovang. Dinsanga pawh khawngaihthlak awm lutuk alawm. Tunge enkawl chuang anga ka nute zin lo haw hma hian let leh vat la chang. Teuh lo mai saw pa saw ka nei tawh dawn lo hrim hrim lungtat a parte nih loh chuan. I han ti ve a, a hma pawn ka haw dawn lo i tia, i haw leh tho alawm, he khawvelah hian kan chhungkaw tan hian lungtat hi par hun mawlh mawlh khawp a ni. I ninawm, min lo hau ve ziah suh. Dik tak chuan tisawn Bawia saw pa hnenah sawn awm se, tisawn in buaipui teh se, mihring siam that nan khawdur a ngai nih hi. Umm, mihring siam that nan khawdur a ngai te chu i ti ve bawk a, ka nuih te pawh i ti zai a. In pahnih hian in thiam lo ve ve. Engtin nge chutiang rui reng leh mahni pawh in enkawl thei lo sawn vawi te chu enkawl anga a pa i hrem amaw i tia naupang pawi sawi lo asin i hrem ni. Aw, engvang kher kher nge maw tiang nun hi ka tawn bik ni. A ni reng asin, inti changkang takin in nula tlangval lai in chen a, kohhran lam in ngaihsak bawk si lo. Kan nun zawng zawng famkimna chu KGP chang hian asin ni zawk. Chhungkaw din te, mihring nun hlutna te hi KGP chang bawk hian a sin zirna tha ni. A ni khawp mai, a pawi nih hi. Thei ni se bul tan that ka van chak tak em. Tlangval laia zei lutuk pawh hi pa an nih hnu pawh hian lo zei zel a, ngaihzawng an lo nei chhunzawm zel zawng a nih hi. Ka u, tunah pawh hian a la insiam that thei a nia. A hmasa berah chuan Pathian hriat hi a pawimawh ber a. Eng anga chhungkaw ropui pawh din mah ila, Pathian hriatpui a nih loh chuan chu chhungkua chuan hlimna tluantling a tawng thei tak tak lo asin. Haw teh, chawi va ei phawt teh ang. Bawia, ka sawi fo thin kha a takin kan tawng ta a nih hi. Nie, pawi khawp mai. Engpawh ni se, inthen hlen hi tha ka tih zawng a ni lo tawp mai. Chuvang chuan va hruai leh vat la, tha ang. Kei hian maw? A deuh lo mai, tiang ang hmeichhia hi mi zah pahna pakhat mah nei lo hi ka hruai awm lo em hei ti sawn awm rawh se. Karah fanau te an awm a, hei Dinsanga pawh a khawngaihthlak awm alawm. Tiang renga awm ai chuan kan in lamah hian awm phawt se thain ka hria, Mintei lo haw hma chu. Ka pa ni lo ve, ka fapa enkawl thei lo khawp ka ni bik hleinem. I enkawl thei lo ka ti reng reng lo, hetiang renga in khawsak chuan a seilenna tur hi a ngaihtuah awm alawm. Engpawh ni se in nun dan hi in sim phawt hi a tul a ni. Amah sawn in siam tha se ka tha ni mai. Nangmah ngei pawh hian thiam lohna tam tak i nei ve tho. Nupui fanaute enkawlna kawngah hian pa hi kan pawimawh em em a. Pa inchhungkua kan enkawl dana zirin kan inchhung hi a mawiin a zahawm tih hi hre reng la, nangmah atang hian bul tan la tha ka ti. Ninawm, khawiah pawh ka la tiang thu ler sawi intifing tawk tawk hian ka zilh che e te hi an ti ve a, nang leh zel in tiang sawi ka ning tawlh tuk. Bawia, Dinsang, tho teh, tho teh, haw tawng, go! A, kai tho lo mai teh. Zanin chu hetah riak se, a pi pawh a lo haw tep tawh ang. A ho mai mai, Bawia, tho rawh. Khawi, kan puang che. Go rawh, go rawh. Aw, thu tha ka sawi lah hian awmzia nei si lo le. Umm, a ni le, mang tha aw ka pa. E kha, in va inpun nasa uaih uaih ve. Ni e, hei kan haw tawng e, mang tha u aw. Lo kal teh, tunlai chu i reh lutuk a. Kan buai ve thei lutuk a. Ka, an nupa an intihbuai leh tak kha, engtia han tih tur chi nge pawh ka hrethiam lo. Mihring tak hi chuan ka beidawng rum rum mai thin. A ni khawp mai tawh rawh. Chhungtin hian buaina hi kan nei theuh a nih hi. Mahse heng te avang hian kan inti lungngai mai tur a ni hleinem. A sawi hi chu a awl viau a, nangni zawng hetiang buaina hian a ti buai ve lo cheu a ni, in hrethiam kher lo ang. Pumal, chutiang a ni lo asin. Kawng hrang hrangin harsatna hian mitin hi min buan vek zawk alawm. Chu avang chuan kan chauin kan beidawng mai tur a ni hleinem. Keini pawh fel thlap anga lang si hian beidawng em em hian kan awm ve fo thin. Pathian te hi ka dem lek lek thin. An tan theih tawpin kan tawngtai a, a chhanna hi kan hmu bawk si lo. A nu phei hi chu ka khawngaih thin khawp mai. Heng harsatna kan tawh chiah te hian Pathian kan mamawh zia a lang zawk asin. Keini pawh theih tawpin a tan kan inhmang thin kan phak tawkah hian. Mahse fa kan nei thei chuang lo a, kan nu phei hi chuan Pathian te hi a dem lek lek zawk thin. Mahse heng te hian chakna min pe zawkin ka hria. Kan duh angin a malsawmna ringawt dawng ila, Pathian kan mamawhna hi kan hre lo ang. Heng harsatna kan tawh avang hian engtik lai pawn kan mamawh zia hi min hriat tir a, mittui nen amah kan biak phah zawk asin. Mahse. Mihring kan ni miau a, kan tap a, kan mang ang thin. E, a lo ni maw? A pawi khawp mai. A ropui ka ti. Chutiang chuan ka lo ngaihtuah ngai miah lo asin. Pathian hretu nge nge hi inhriat thin teh e. Kan tawngtaina te hi a thlawn lo asin. A chhanna tunah lang lo mah se, Pathian hian engtik nia emaw chuan a hlawhtlinna hi min la hmuh tir ngei ang tih ka ring tlat asin. Kan Pathian hi a hun taka che thin a ni miau a. Kan inzir theihna turin heng harsatna te hi kan chungah a la dah a ni ang tiin ka pawm thlap asin. Ka va phei phawt ang e. Aw, a la hma viau sin mawle. Ni dangah kan la inkawm leh zawk dawn nia. Apa, ka ril a ṭam lutuk, tinge i lo van haw har em em? A nu kha a lo haw leh vat ang i ti sia, tun thleng hian a lo la haw bawk si lo. Enga? Kei deuh hi sin ril ṭam, i nu pawn a ngaihzak hauh lo che hi. Enge tun thleng thlengin chaw pawh i lo la chhum na nge a? Apa, chaw ka chhum thiam lo alawm. Thiam lo, thiam lo tih reng mai. Tlaw lutuk mai. Nang ang rual ka nih chu ka thiam vek tawh. Tlaw lutuk. Khawi maw kan vawt ang che. Lo kal teh. Apa, apa, min ngaidam rawh. Apa, apa. Mai mai. Tlaw lutuk mai. Vuak lai duh em? Apa, min ngaidam rawh. Chaw ka chhung tir tawng. Rawng ka bawl zia tawng. I thiam lo chu ni nge nga ni mai lo. A lek bo daih dawn tikhan awm rawh. Anu, anu, ka ngeiawm. Awlpa, anu leh apa te i ngaidam rawh. Nangmah thun awi theihna turin ka rawn dil pui e. Isua hmingin ka dil e. Amen. Puia, i tha pe lo. Apu, ngatinge a nu leh pa te hi ti hian an awm bik le? Puia, tuar hram hram rawh. Kawl a en nan chuan zan thim pal tlang a ngai thin a nih hi. Nang kher kher hian i lo tawng si ale. Kan in lamah i phei phawt teh ang. Nui! Malian! Ehe Buia, i tap ilo? Api, chachhum dan min zirtir rawh. Dawn si lo. Ka fapa, ka fapa chu engtin nge awm a? Oi, Boia, inti siang nge ni ta? Hey, nang mi tenawm pa, heng zawng zawng hi nangmah vang vek a nih hi, hria em? Enga, i zak em? Mahni inchhung leh mahni pasal fanau i ngaihtuah loh vang a ni, i hria em? Ngawi phawt teh u, in zahpui awm dun lutuk, tun hi inhauna hun pawh a nih loh hi. Apu, Apu. Boia, enge ni ta? Heta hi ka awm alawm. E, lungngai reng reng suh. Hei i nu leh pa te pawn lo thleng tawh nia aw. Api, Apu in min hrilh thin ang khan maw? Inkhawmna ah kan hotu in min hrilh thin a, Isua chuan naupang te a hmangaih a, an tan thil tam tak a tihsak thin. Boia, Pathian chuan min hmangaih em asin. Apu, kan hotu in Isua chanchin min hrilh thin ang khan ka chunga i ti thin si a. A nih chuan maw? Apu, Isua chu i ni em ni? Bawiha, Isua chu ka ni lo asin. Lalpa, beng a hriatna mai zawngin ka hre tawh che a, mahse tunah chuan ka hmu ta che. Ka rawngbawlna tlawm te mal min sawmsak avangin ka van lawm tak em. Mamte, Bawihte, i tha tiraw? I nu leh pa hi min ngaidam thei ngem? Anu, Apa, Pathianin A ngaidam tawh che u. Tunah chuan maw in hau tawh suh aw. Buia, kan inhau tawh miah lo vang. Tunah chuan kan sual te simin takin kan chhungkuahin kan awm tawh dawn alawm. Ka van lawm tak em. Oi, ka duh thei lo. Oi, hei thil nge thil ta hi nge. Oi a, ka lawm tak che em. Boia, Mamte, ka phal thei lo. Kir hram. Khawngaih takin lo kir. Krista tel lova nula tlangval hman te, a kohhrana inhman loh te hi hlim tluan an awm ngai lo. A tawpah lungchhirin tanpuitu an zawng a, mihringah beidawngin a tawpah chuan Pathian bak mamawh an nei chuang lo. Krista tel loa nuam chentute hi awm an ni ngai lo asin. A ni ngawt asin. Mihringte kan sual avangin a fapa meuh pawh kan tan Kraws lerah a tawrh tir a. Hmingi, Sangte, in fapa nunna in chelh zawh loh avangin nai in ti tiraw? Mahse, kan Lalpa Isua Krista hmuhsit leh endawng bakah kan tan nunna hlan asin. A hmangaihna kan hriat chhuah theih nan kan hmangaih min laksak a duh asin. I la hawisan reng dawn em ni? Uma nun member ni loh ai zawngin Pathian inpuahna kan hnaih zawk tih te kha hei nge i lo nih hi. Bawiha chu a kal ta a. Tunah chuan keini hian kan nun te simin hmalam hunah chuan Pathian tan kan hun zawng zawng kan hmang tawh ang. Ka va han lawm tak em! Ka fapa khan tanpuitu a mawhmawh laiin nang chu a kiangah i lo awm a, dam chhung zawng hian ka rul seng dawn lo che a ni. Kohhran thalaia hruaitu pakhat ve mai hi i fapain Isua angin min hmu a nih si chuan mite tana thil tha tih hi a van har dawn lo em? Kan that lai hun te, kan vang lai te hian Kohhran leh khawtlang tana hun hman hi a lo va han pawimawh em? Vawiin hi thleng hian inchhirna ka la nei lo. He khawvel thlah dah taka chentute ai hian keini Kohhran thalaite a khawngaih rawngbâwl hna rinawm taka thawktute hi khawvel chentu dik tak chu kan ni zawk si a.